tun tum kan video wa chuan Japan romantic comedy movie pakhat Kiss Me at the Stroke of Midnight ti kan thlir ho don ani he movie kal phung ber chu actor pakhat hi high school film chang turin akala chu huna chuan zirlai hmeichhe pakhat a film chanlaya part tlem te a tel turin amit alak dan chung chang ani a film tran tira chuan zirlai hmeichhe naupang pakhat a hming Hinana Hanazawa ti an sikula lekha thiam thei tak hi alo lang masabera chuti lai chuan Hinana ipol puite chuanin actor le boy band pakhata member ni lai mek chu ngai san mel tak hian an lo en meka Hinana chu midang te ang lo takin milar te le actor ti vel hian ati boy ve vak lova atan chuan azrilai ti lo chu thil dang boy pui vak tur a hrari lo ani ani chuan an sikul chu grade thatak nena chhuwa sana a university du bera lu atum nget bur mai Hinana chu jingma taka tho thinin thaile an huana thil dang te chu tui a pe thina ani hian an chung ko ei tur tuk thruan a boi pui thin ba ka anaw sikul kal tur po asiam thlap thin zan kha chu Hinana chuan a unaw nu le anaw di bok chu Cinderella thon thu chhir sakin a soifia sak zel boka chuti lai chuan Hinana chuan Cinderella anga hmangai na thon thu nei ve a atopa lalfa pa mel thatak nena in nei te chu a han suang to ve china chuta le an TV en laya chuan actor pakhat hi alo lang da thut mai chu actor Hinana in a han mu chuan aluang lem ngal da zoi zoi maya adu ta em mai ani a chan po engdang wang ni lovin amit tha a Cinderella thon thu a lalfa pa mel nen khan in ang aditlat ani Hinana chuan a thian pakhat Hikari Aisoyama chu TV lama a actor mu chanchin chu a han zota vanai thak takin Hikari chu Hinana in TV lama a actor mu fan alo ni hlo mai ti chuan ani chuan a actor soi khan an sikula film alo changdona chu film a chuan zirlai then khat po an tel ve tur thu a hrilta ani chumi tuk chuan Hikari le Hinana chu film chang tur te lo puya lo troi om tura ruat an ni a chu thu anan hriat chuan an lom lutuk chu an hman hmo hle masa Hinana chuan a hman hmo luata kong alo en film khul lo nge ni mi pakhat nen hian anin super hlop mai chu asut pa Hinana in a han en chiang chu kaide aya se lo ni in chu pa chu Hinana in TV a amu actor meltra ati em mai kha ani chutia kaide an Hinana i hlimhmel puchunga a han nui chu Hinana chuan mak ati ngei mai ani chuan mi pa a po aswang to na adu thu samin hlimhmel a han hu ani a chu thilawang chuan Hinana chu a hlim ngoi ngoi mai ani nakina chuan Hinana chuan meichadang hau playground na an omlaya kaide an mong tam alo en renglai hi awa hmufu ta hlo mai Hinana chu kaide mi sia abei sei lo lutuk awang chuan manhmo thaka kalin ain chui ta khut maya chuta ama mong po chu hmu lo thei ani ta lo chumi tuk chuan ani masalama lungoi vak lo le kaide mi zia oi harsa ti tak Hinana chuan among len zong chu alo te me ka ti chuan ani chuan anu hnena pona chhuwa dilin anu chuan alo rem ti sak ve bok Hinana chu cinema entuma chuak ani a amairo chu a cinema entumber antran ma darkar khatvela athlen awangin ani chu naupang inti hlimna lama akal tari ani Hinana chuan anaw ta tur nautelem lak tumin dolls claw machine anti mai chu a han khela masela voitam tak ati ton nuwa po nautelem lak chai reng a rel theilo nakina chuan ani chuan a poisa a hmang zodon tak nial to ti in a hnung lam atang chuan naupang pakhat hian ti dan tur alo hrila ti chuan Hinana chuan a poisa zo to lama anaw ta tur nautelem pakhat chu alak sak ve thei da ram ani Hinana chu nautelem anei awang chuan a hlim hle a ani chuan ti dan tu lo hril tu naupang chu lom thu hril tumin hnung lam a han hoya ma se naupang ozong alo ni lo
chutia hinana in no panglom thu hril tur anga a in ngai laia kaide a han muthut chu makti in kaide a hming chu alam chuak ta thut mai le chu vele kaide chuan midang ten ama ani ti an hriat a hlo awangin hinana chu kain atlang pui ta dai ani hinana chu ama ami pa alo du ve emin akut a han kaisak awang chuan sa awangin asen op mai chuta kaide chuan hinana chu a hobby maksak tak chu a han hrila chu chuan hinana po chu atinui ve sup mai hinana in cinema en atum ani ti a hriat chho rol deuh thaw chuan kaide chu mangtha in atlanta a ma se a phekhok chu a chhehlau mai hinana chu a za lo ring su ani chuan din hun chele zuala a omlo nan philina tel ho lovin a cinema en na tu lampan chuan atan lui ta sel zok ani hinana chuan cinema hola a om lai chuan kaidean akut avwana atlan pui lai kha angai tua chuaka chu chuan ama chu ati hlim le chuta ani chuan makti tur dang anei le ta a epchia chuan kaide kha lo thu in ani chuan hinana chu romantic movie angai nat le ngai nat lo a han zota ma se hinana chuan angai nat vak lo thu in alo chang engpo chuni se film an han en zo chu hinana chu an film en chuan a khoi em awangin mit tui tla lo chau hian alo oma ti chuan ani chuan kaide chu romantic movie angai nat le ngai nat lo chung changa dot asai awang khan ngai dam a han tila hinana chuan kaide chu tuma ala hmangai lo thu le thon thu vela in hmangai na atopa du om taka top thin te hi atem ve theipo a in rin lo thu a han hrila ti chuan kaide chuan hinana chu a phei khok phel turin ati dai mai le ani chuan hinana laka a in thiam lo awangin a phei khok chu bun turin a hrila ti chuan ani chuan hinana chu mangtha in a ho san ta ani atu ka chuan kaide chu hinana sikul kalna chuan vakalin zirlai dang ho chu an phusata suau mai ti chuan ani chu hinana te classroom ma chuan lut le in ani masalama hinana I phekhok asiam that sak chu a han pe a chu mai ani lo ani chuan mi zong ma hinana chu a phekhok lo ken chu abun tir le thlap chu thil lawang chuan hinana chu a hlim hle mipa mel thatak maina phekhok a han bun tir ta chu Cinderella thon thu ami nen khan ngai belin in ang atita em mai ani hinana po chuan kaide phekhok chu a pelet ve a chuti lai chuan kaide chuan hinana ikuta chuan a phone number chu ziakin a lom na tur dang atan a hming te a zot ve ta ani chumi zan chuan hinana chuan kaide number sia khan a han kola ma se chu number chu a thi to alo in ti tlat mai chu thil thlenga wang chuan hinana chuan kaide an abung ni in angaya number po chu a delete ngal mak ni rei vak lo nuwa kaide chuan hinana I in lampana a holai hi awamu a kaide chuan hinana chu umin ani chuan a call hun alo nga reng thin thu a han hrila ma se hinana chuan voi tam tak call atum thu le atlang theilo thu in a changa kaide an a phone number si a han en chiang chu a phone number hluizok alo ziak reng chu ni in ti chuan ani chuan hinana phone chu lak sakin a number man lai chu chutlu a han tuma ma se chuti lai chuan hinana chuan a phone chu lakir vatin bol kwal mai tur ani lo thu a hrilta a ti chuan kaide chu a kal san ta ani kaide chuan hinana chu vatin tun tuma ero ringhel rol lovin kaide chuan hinana chu a fok ta a hinana makti na le lomna chu a inzat vel viawang ti chuan kaide chuan hinana chu a hming zot non le in ani chu in date puya asom ta ani chumi tuk chuan kaide chuan hinana chu a omna hmuna valamin a in lua laia chuan a hruaya kaide in lua lai an han thlen chuan hinana chuan rau pui ati ngei mai atan chuan a in chunga engkim mai chu thil thar le thlu tak vek an ni kaide le hinana ten movie an en lai chuan kaide chu muthu in hinana idara chuan alu awangata
hinana in kaide lu khoi atum lai me chuan kaide chu lo har thutin hinana ikut chu alo man sakvat ti chuan ani chuan hinana chu fo tumin sofa a chuan a han sala chuti lai tak chuan kaide manager chu lo lu thutin anni pahni chu alo phok ta ma se kaide chuan hinana chu abial nu ani thu hrilin buaina tur aum lo thu in alo changvat kaide manager chuan kaide bial nu nei po chu mak ati to te lul nen ani chuan a bial nu chu high school zirlai alo lan ni le ta sel ti a han hriat phei chuan mak ati le hinana ho hnu chuan kaide manager chuan lung oi lo tak hian high school zirlai ngai zonga nei awanga a careerin a tor thei dan turte a han hrila a bik takin a drama chanlaia a changtupa ani ngat phei chuan hinana chu kaide ne na anin naita ka wang chuan a hlim hle ma se chu a hlimna chu kaide an a film chan vela wanga anin mu theiri lo tur thu alo hril chuan ala kian sakta ani lelama chuan hakira chuan hinana i omdan vela wang chuan bialpa anei ni in angaya heti lai hian aruk taka hinana i lo du ve tu akira hamabe hinana i nopan lai thian chuan alo ring hlel ve bok ma se ani hi chuan achazia atilangai lo thung nikha chu hinana chuan akira te pangpar dora thokin achungte apuya chuta chuan akira chuan remchang ti takin hinana chu mit mei a han mu kwal vela ma se van doi thak takin hinana chuan fiam thuwa alo lak sak dei mai chumi hnu chuan akira te dor chuan in order an mu a an pangpar chu film channa a man tur ni in hinana chu a hmuna va petura ti ani hinana in a pangpar ken apek na hmun tur ava thlen chuan kaide a hmuta thut mai ani chuan romantic scene lo chang mekin hinana lung a oite chiam lo chumi hnu chuan kaide le hinana chu aruka in mu in kaide chuan hlo thon om engthil ma a om lo ani ti lantir nan hinana in hnar chu a han se saka chuti lai tak chuan kaide film chanpui su uchida khan anni pahni chu aruka lo en thla in amit atikham hle nikha chu kaide an hinana in date puya asoma ma se chumini berkher chu akira pian cham lo ni in achung te zongzong api te in lama an kalbok nen hinana te in lama lom an tuma wang chuan kaide somna po chu anar tari ani Hakari le Akira te chu hinana te in kota chuan an ding rang to a Hakari chuan Akira chu hinana hna adu na te lantir turin hun rem chang pek atumbok nima sela hinana te in an valu chuan kaide kha alo om ve reng chuni in ani chuan Akira pian cham lo lom pui ve atum ani hinana le Hakari te an kalhlan chuan kaide le Akira te chu an lo ti ti a chuta chuan kaide chuan hinana chu Akira an alo du fereng ani ti a hreta a ti chuan ani chuan hinana thian hnai tak Akira chu hinana ne na anin po na thatak awang chuan a thik ril ru hle lom tur zongzong an lom kim to hnu chuan kaide chuan hinana le Akari te in hnai lutuk tak chu angai mo thu hinana chu a han hrila ti chuan ama bok chuan hinana chu in date puya asom le ta ani atu ka chuan hinana chu kaide in lualaya chuan avakal le a chuta chuan kor halova kaide lo om chu va hmudeu thutin hinana chu a thong le anuwa hinana chuan kaide sam chu ati ro saka chumi pa chuan kaide chuan a film chan le tura piano tum thin ani tur thu te a han hrila chu thu hinana in a han hriat chuan kaide chu thataka alem chan ati theinan taimataka piano tum zir turin a han ti ve a ti chuan ama bok chuan ani point piano tum azir thin thu hrilin ma se azir man atam tak ema wanga chhun zom talo ani thu te a han hrila atak taka chuan hinana hi falak ani kaide chuan hinana chu a in chabi chu pe in adu hun huna alo kal thei tur thu a hrila sikula chuan kaide le su chida anin dei ti thuthang chu hinana chuanin a hria a chu vele ani chuan Hakari chu thudik ani rengem ti fia turin a hril ta ngala
tunari chuan kaide le su chi da chu kumhni liam ta anin than hnu ti lawa kha chuan anin ngai zong le to lo tlaya chuan hinana chu eitur kengin kaide ina chuan akala ma se in chung thim deuh rui awang chuan tu ma an om lo ni in angai ma se chu ta le thim thama kaide le su uchi da an lo in fop lai hi hinana chuanin awang ta thut mai ti chuan ani chu athil mu chuan a thon em awang chuan chulai huna ta chu a in thiar fi hlim ta ani hinana mong phe lo human tu kaide chuan hinana chu thil om zia hril fia tumin a uma ma se athil mu awanga hril haile na tak hinana chuan athu soi chu angai thadu talo ani kaide chu a in luala ya chuan kirla in su chu ho turin ati a masela su chuan kaide chu ala hmangai reng thu hrilin anin thenta ka wang khan a in chhir thu a hril bok kha thil thlen hnu khan hinana chu anguin angwai hle a anu in chutia afanu omtamai a han hu chuan hinana thian ngai tak akira chu lokala hinana chu loti har deuh turin a hrila akira chuan hinana chu kaide theihil turin ati a ani lo chuan ama le ama ain ti hrom mai mai ani ti chuan akira chuan hinana adu na chu lantir le in alo du let ve lo po apoi sak lo thu a hril tel ngal boka engpo chuni se akira chuan hinana chu ti nat adu lo ani hinana sikul bang in lambana homek chu su chi danen anin mu a ti chuan ani chuan hinana chu kaide ne na anin ngai zon le thu a hrila hinana chuan sa der takin ani anga mel tha le du zonga piang nei theine na a in te khin ngai lo thu a lo hril ve a ti chuan ama bok chuan tlang tak hian ngai zong a nei voi khatna ani a kaide chawin ati hlim thin thu hrilin eng thil po thleng se ani chuan kaide chu a hmangai reng tur thu a hril le ram ani chutia hinana in puanna a han hriat nu chuan su chi da chuan athu soita kha dot ani ti hrilin kaide nen anin kara chutiang thil engma om lo thu a han hrila su chuan ati ratang rengin hinana chu fiam atuma ma se kaide a hmangai zia a han hriat meu chuan ani po chu atuiral zota ani anakina chuan hinana chuan akira chu kaide chau a hmangaya adu anga alo du let ve lo awang te chuan ngai tamte a han tila chumi zan chuan kaide chu hinana deina chuan kalin ngai dam rondila engkim soifia a han tuma ma se hinana zok chuan a in soifia na ngai thlama salova a engama ma a chho awang khanin ngai dam a han dil da soka ti chuan an panhi chuan in hriat thiam ton na nen anin kwa da vong vong ani hinana le kaide ta chu in Polish wala anin dei theinan amusement park kaide lua hona chuan an kalduna an homa chuan kaide chuan hinana chu thilpe katan thi ape a chuta chin chu hlim takin an om dun ta ani hun aliama kaide le hinana ta in kara thiltheng chu mi ten an han hriat chuan an lung a oi ta ho lo mai kaide chu ama aya no panglaka remchang zonga puin mi te chuan tongkam chetin rengin an beita luai mai le chu thu hinana in a han hriat chuan reporter te hna thil om dan soifia tumin kal atuma ma se anu chuan lo khapatin ani chuan kaide din hun chu ama aya chezoka asiam thei ani ti a hrila lelama kaide chu a manager chuanin press conference neya hinana nena anin kara boruak thalo engma aum lo thu hril turin alo ti meka ti chuan ani chuan hinana chu then tura hril pokin ma se kaide chuan a hmangaya abula a hlim thin thu in alo changa chumi tuk chuan hinana chuanin kaide manager atangin phone call adonga ani chuan hinana chu in hu puya asom ani kaide manager chuan hinana chu kaide then tura hrilin chu chuan actor ani na konga a career ati chia sak theina tu lakata apui thei tur thu a hrila ama pok chuan kaide chu nanna ben von nei ani thu hrilin chu anatna wang chuan alo om to na boy ben po a hming a hliau hma nge ya pan san tir ani thu a hril pok
chumi tuk chuan hinana chuan cinema halla anom lain kaide ne na anin kar chu ti top adu thu ashila achan chu kaide ti na ta a career ti chia sak adu lo wang ani kaide chuan chungril taka na ti hle ma se hinana in thren adu thu a soilai chuan angoi ngula chu thil a thlen atang chuan hinana chu angwin angwai thei hle a chan chu amipa mangai tak ne na anin zomna a top wang ani ni reivak lova chuan kaide chuan reporter tam takma press conference anaya chuta chuan mi puite dulo zonga a thantak chiam awang khan ngai dam adil ani ti chuan ama pok chuan hinana chu a hmangaya ma se actor ani na konga ma ason theinan ani chu hmule ngai to lo turin a in tiam ta ani hinana in kaide statement belai a han mu chuan a ma ai ma in a hreom chuala ma se a thian le ama du tu ni bok akira chuan alo hnem vat ani nakina chuan kaide telna boy bena a thian pakhat hian kaide chu alo to a ani chuan kaide chu a boina ama in atur top 20 a hria ani an ben chuan kaide chu an dem ngai lova alam an tang tlat thin hunrai tak nuwa kaide chu top actor hial ni in Barcelona a lomante a handonga kaide ina chuan a manager chuan kaide thilpek le lekhathon te chu alo chiara ma se ani chuan lekha pakhat hi a thuk rizeu mai hinana po chuan a piano zirlai chu a chunzom le ta a ti chuan ani chuan movie en tur ticket petu akira chu a hmu a chumini chu hinana pian chang ani le lama kaide chu a hlotlin na lomin alo om to na boy ben te po chuan ama an thlopa ni ti lan tir nan an lo chim ve a kaide manager chuan kaide chu akira le khathon pakhat movie ticket omna chu ape a lekha chuan cinema halla hinana ba muturin alo in siak ani chu vele manmo takin kaide chuan cinema hall lam chu apan vata mase akira mel reng amulo chuan ati hrig hai hle thil thlang chu achiang ta veu mai akira chuan hinana pian chama chuan thilpek thatak pek atum ani achan chu hinana chuan kaide chu ala hmangai reng ani ti a hria a chu wang chuan an ni pahni pum khata anom le chu atrul ani ti a hria ani kumthum zat anin thannuwa hinana le kaide te chu anin moveta kaide chuan hinana chu chibai bukin apian champapak alom pui thu a hril ngala ti chuan ani chuan thilpek atan phekhok moi tak apebok chumi hnu chuan kaide chuan hinana chu a propose le a hinana po in a hnar lo chiang kher mai thon thu ataka thil thleng mu nom le ngai nom taka hian akira din mun thian ni na le hinana ngai zon box si hi arun thlaka ani chuan hinana chu adu na alan tir to hnuwa po engma a uksak velo chung po a danglam chuang lo hinana in kaide a hmangai ani ti hrengreng chung po a lung ni lo atum lo na chu aro puya a thian le amidu hinana ti nat adu lo na chu zirlai thatak anita ani